ole chibai leve kule omo go kho khwa chuan mei cheno bang pakhat Oge hi a oma nu anei to lova ama chu apa fanu nei chun ni in apa chuan adwatin manga ema an pa fa chuan le manga sak in lian vak lawa chuan an cheng dun ve ni Oge pa majidi ka chu thing tua tur te juara e chonga ni a ni tin jingkar ma daka athawa jam noya te thing te awalak nu in aba zai kala chuan a thing lak sa te chu aphura azwar kwa le thina Oge bo chuan apa chu achampui ve fo thina apa ba zai kala leng bak thing te chu ama chuan lo chep chuan ve in apa chu achampui ve na sa thin hle ni Oge nu boral na chu ala rei vak lawa anu la dam vela chuan an chung kwa chuan an hlim tlangin nuam an ti ve thin ema Oge le apa in thing tua turte bazar lama te an bazor kwala chuan anu chu in chunga lo umin e rong te lo bola in chung te lo ti faya Oge le apa in an thlen po chuan an chung kwa chuan hlim takin tuk chuan te angkil ho thina mi hausa ni lem lo ma se an nei to ka chuan an lung oin chung ko hlim tak le in mangai tlang tak an ni ve thina ni amai ro chu vandoi thlak tak mai in nu ber chu na khir khan tak mai in atlang buak ta tlat maya Oge le apa chuan dwar le mangai takin aneng kola atha chwale mai an be se ya ma che hun re tak aneng kol nuwa an na chu twar chwak zawlovin apa sal le fanu chu aboral santani Oge le apa chuan an nu boral chu an twar thiam lovin an chabang thelawa nu te lawa an hang kho sadun tur chu an lunga in an hopur ema in nem tur chuang po an lawa an pa fa chuan an chap reng rengot mayani ma se nun chu apa nga yangin akal ve reng thobok si chu wang chuan majidi kale afano Oge chuan lusun jong chuan an nun chu an man ve che rangai thau si a an pa fa chuan thing tua tu te chu an han zwar le tan ta a anu pu bo ra la changa thakha chung chu majidi ka chu ni tinin achap reng maya afanu Oge la chuan anu chu lo ngai ve mai bok chi an pa fa chuan in nem tur chuang po anom lawa an chap tun le keu mai thina ni hun te lo kal ve che la majidi ka po chuan anu pui anga na chu tlem chuan alo zia ve chana ma se nun phung pa ngai ang tak chuan ala nung thei chuang lawa aril chung ril taka chuan anu pui chu ala the ngil thei chuang lawa bazara thing tua turte awa bek thin na mona chuan nu pakhat mel thade umai mama amara yi anti hi a uma chuno chuan majidi ka thing tua chorte chu alo le sak ve fo thina ama chuna dak takina inseya majidi ka chu nupui sun to ni ma se pangil nei le zai dam taima mai ani wang chuan chuno chuan pasalatan alo du ril lu hi alo ni a ni kha chu majidi ka nena chuan majidi I thok rimin I ha mai si a nang ma ngai saka dwa tu tur che me chia emamoni nupui nei le mai ti hi tha I ti velo mo ti ten thiam takin a han soi vela anupui bora la changin kum khat po ala ral lo bok nen atira chuan majidi ka chuan alo ngai vendu lawa ma se mama amarai chu amei dong du chi lawa ni tin mai nal tak tak in chein majidi ka thing tua zorte chu alo le sak zela atoba chuan majidi ka po chu achang zau tabik lawa anupui po chu a thengil ve tan to bok nen mama amarai nen chuan anin nei ta ni majidi ka nupui thar po chu ni thloi ve tho ni in ani po chuan Oge angrual vel fanu alo nei sa ve poka Oge chu mei chenau pang ril rutluang tak maya ani wang chuan apa in nupui thar a han nei po chu lom omati in alo hlim hle maya anu thar chuan fanu alo nei sa ve bok nen unaw no a han nei tur te chu lom omati in alo phur mai ani hun re lo te chung chu an chung kwa chuan hlim takin an cheng hawa mama amarai po chu Oge chunga chuan a fel viawa afanu nen chuan en shampoo en sang lem lo ni in alanga
ame ro chu hun te lo kal zelin ame zia dik tak chu aron lang chuak tan ta a Oge chunga po chuan ame zia adang lam su dem ema naupang cheu lani ma se chu oge po chuan alo she thiam ve ka an mani in chunga nge chuan in thlashung de kin a chan ta ni a u naw na thar la chu a that che em mai re ngal ni tinin dar thlang ma a thu deuh chon jang mai thina ama chu mel tha ain ti ema ain en ning theilawa na tho reng atung ve lawa Oge-i tui choi tura lui lama akalai te chuan ani ero chu ina chuan alo mai maya dar thlanga te lo in enin alo in chei vela Oge-in ei ronga bolai te po in chauka vela chuan alo ti kwal vel mai maya achang chuan alo muzun mai thin bokani chutiang tak chuan thokrim ma se anu ne na chang chuan fakna chumkam adung ngai reng lawa ammangai na adung ngai hek lawa Mama amarai chuan avanu thatche tak mai chu fakna tur lai wang viau ma se fakna tur a jong renga Oge-i ero chu a fak ve ngai lawa a hawin an khum reng mai thungani majiti ka chuan anin chunga thilom dan chu alo hai bik lawa Oge-i chu avanu nei chun adwat le amanga em alo ni ve thau bok nen anu pui ne na chuan Oge-i laka aum dan chu tidang lam deuh turina angen thina ma che mama amarai chuan ifanu hi tan lu thukani hi tan tlak om reng hleinem chu wangin lo in rol ve to reng chu ani lo chuan ka chwa san dai mayang che ti tin avau thina ma chi ti ka chuan anu pui chu lo mangai ve man le to bok si chu wang chuan in chen chu angai ngam lawa afanu tor na chu ngoi rengin alo thlir liam to mai ani ni kha chu an Lalfapa in nupui tura zon me thule anupui tur me chia do zong thlang tura an khwa bo chuan alo kalve tur thu lal mitir te chuan an ron puang ta a reilo te chung in khopum pui maya chuan dar chuang alin nula hau chu an phur ema Lalfapa nupui chu ni nge tumin an thei to pin an lo in bua sei ngala an mai vuna nal theina tura tan te oi man tau le thatak tak mai te anin chula an samte an chei moya thom nu an nei nal ber te la chuakin an lo in chei tan ngal der to ni chu thu chu Oge-i te chung kwa bo chuan an lo she ve a mama amarai chuan Oge-i chu nula mel thale fing tak mi te ngai na jon ani ti asia a chu wang chuan Lalfapa chuan afanu thlang lovin Oge-i jok chu a thlang mayang ti a hlawa thon bo dan tur angai tua ta a chumi zana chuan apachan ne na chuan thiam takin a han soi le ta vela du tak enti Oge-i hi ka u na no te khwa thera te awada turin kan tir ro nyam ni ang kalai zon te khwa chu kang khwa changin ladeu mai ani a chu wang chuan Oge-i alo le meu chuan Lalfapa chuan anupui tur alo thlang fel dai do na ni Oge-i hi kan lo thon bo ni pho chuan Lalfapa chuan li ni hi nupui tan a thlang nge yang alo ti sa a atira chuan majiti ka chuan shiomati in han soi mai tur bo a shelawa a han ngoi deuh wang nu in anupui ne na chuan ma che nui ati chi do nem ni khokar kong hlataka me chi amani chuwa kal chwa chu a hlom lu tukin ka ring ani arel te po cha manga engthile mo achunga thleng ta se kain thiam thengai don lovani ti in thlashung takin alo soya mama amarai chu me che fing phakar tak mai ani a chutia majiti kan han soi vele chuan apasal chu thiam takin a thlem le ta a du tak angai tom do hleinem e tur te ka ken tir theu du na lom chu wangin kalkonga chuan aril jam mi alawang chu ba ka nula ni ve to hi naupang chia po ni hleinem mole enga nge ingai to em mai ni angai to lawang alo ti thlata majiti ka chuan engma asoi zui to lawa arilu ero anuam lo ema ma se han soi ve zel po ni se anupui amarai chu ati thinrim mai do na ni ti asia a chu wangin angoi ta to mai ni ani na taka chuan chu khwa chuan Oge-i chu nula mel thaber ani a mel tha ani sathlia mai lawa a fingin a hoi homa
anung changa moi em boka chu wang chuan an khuwa na chuan ama aya lalfapa nupui ni phu chu midang tu ma anom chuang lawa chu mama amarai chuan ashera na chu wangin okay chu lo thon bodai mai chu atumani chumi tu jinga chuan mama amarai chuan okay chu akawa anena chuan okay kaunau nu dam lawa thei a e chak lu tuka chu wangin angkhwa chuan wakalla theite hi iwa pedon nia atita a akalna tur khwa chu an khwa jang chuan nithum kallai mai ani a chu oge chuan shevereng ma se engma asoi noi lawa hupur angpuin om chuang lawa anu thu chu yin thera te chu basketa ada a ti chuan ina changin akal chuak ta ni oge kal chuak lai chu mama amarai le afano chuan an lo thlir dum ve renga mama amarai chuan lini na chuan ente amol zia chu shena changpo shelo reng ti chung khodanga ka thon boda yanga chumi chung chuan lalfapa chuan anupui tur alo thlang fel diam to do na ni lalfapa chuan nangma hi a thlang nge yang che alo ti sara ni sa tak mai noya chuan oge chu akal na tur kholam pan chuan akal zela ani ni na chuan pitar pakhat kong sira thing dua tur ti lo lam ek hi a muta a chu pitar de chu achak lo tu em awang chuan a thinglak te chu phur a han tuma a phur thei mai lawa mi te chuan angkal bel vel mai maya oge ero chuan akal bel ve thei lawa akyanga chuan avakala kapi idan chuan a ritlu tukani khamule khoi ke man kalo chokang chi inin thleng chuan kawada sakdon chi nia atita a pitar te thing tua phur tur chu ama chuan phur sakin ram hnuaya pitar te interep te maya chuan awada sak ta thlapani pitar te chuan oge hina chuan boi kalom hle mai ingil ne em awangin mal somna dong tlakini ikal na lama pianga mal somna in lo zui zel chero che ti in mal somna alana oge chuan pitar te chu akal santa a akal na tur kholam ban chuan akal chun chom le ta jelani oge I atir bauda yawang chuan mama amarai chuan nuamati in alo thoveng ema afanuli ni chu korthar de le sakin moi takin a chei moya ka fanu du tak iwa han moi takem lalfapa in a mu huna chi chuan nuladang hau chu melpo a melpe to khering ka ring lawani ti tena soi vela chumini a chuan lalfapa chu an kho a chuan local ta a khola ya chuan nula tam tak lalfapa chu motorin an local khoma nal takin anin chei moi hloma lini po chu nula rual hau chinga chuan mani inring tok takin avakal chuak ve ta a an omkhom na hmuna lalfapa chu lo thlen chuan a hming chuan lo awing kutte an lo benga an lo hlim ema lalfapa chuan nula hau chu amalte te in a han engkwal vela ma che nula hau te chu nal tak taka in chei vek ni hlom ma che an chinga chuan aril ru han ni em tu ma anum lawa mama amarai fanu leni bo chuan lalfapa mitlak chu tum takin ahma chuan arongkal chuaka lalfapa chu aron nui vel vara ma che lalfapa chuan voi khat alo en thuak ti chaulo chu angai ven zui to reng lawani lini mai chau po ni lo nula hau jong chuan lalfapa nupui ni chu an lo tumte lul ve nen an chingami tu ma chu lalfapa chuan a thlang talawa nupui tur chu khwa chuan a chon mu tak lawa wangin lal in lampanin an kirle ta rimotani an chingami tu ma lalfapa chuan a thlan tak lawa wangin nula hau chu an lung hnutlang ema an chinga chuan lini chu a thinarim zwal bi ka lung oi lau takin a ho taw ta hong maya anina thlen vele chuan anu nena chuan khalal fapa kha amol mai engtin nge min thlan lo the zong ni me chemel chale nalpo ashilawani khamuli ti ten ang muara anu po chuan ni engtin nge thlan lo the chile amakhle mai oge khala ve ni silang chuan athlang ma na enga ti te reng emoni oge hi chumi zong hian an ngai na a mel than sia la hi war takin an soi reng mai hlom bok si ma se
nangman Lalfapa inei theilawani ro chuan Oge in anei bik pu karem tilawani alo tive muar buka annu fa chuan anlung oi lo chu anphuna ma se anin phunlung oi thei chuang lawani ni thumlai mai kalkonga athang nu in ani thumna tlai lama chuan Oge bo chuan obena ku khwa chu athleng ve ta a athil be turte anu shon unaw nu ne na apek nu in an kholam pan chuan chumi tu che nga chuan akir le tanga lani a ho ko nga chuan kallama pitar aton to bo kha atong le ta a tunruma hi chuan thingkung hnuaya alo thuwa alo chawmel em a Oge-i alo hmu vele chuan eitur alo dila Oge chuan kalkonga theira alo te chu pitar hena chuan uimia lovin apeta a kapi khale ero le keipo in heba khi chu eitur dang engma kane bik lawa ma se ke chu ka ngai to om lo nangman e jog ro atita a pitar the chu alum em a Oge chu anui varvara boi ifelin engil nei hle mai mithil phal tak chuan engma atla cham ngai lawani chu wangin nangpo imma a mal somna tam takin alo mo nge yang che tuna changa je lo te a hi an khuang ri isianga chu nangma ta na an buak ri an nge bokang atita a Oge chuan pitar te thu soi omja chu a shelawa ma se pitar te ne na chuan lom thu te a soi nu in an kholam pan chuan akal chun som le ta zelani anin lama ve thung chuan mama amarai le afanoli ne chu Lalfapa in lini anupui tura athan lawa wang chuan an lo lalung oi thei chuang lawa engtin nge mo kha Lalfapa mol tak mai khan nang hi athan lo thei jok cheni athan the nan che ti in oil man tau tak te itang ka lo le ve to chin mole kathil ti engkim chu thon zo ta vek mai chu ni hi ti in mama amarai chuan thinrim takin asui muara lini po chuan lungai le lung oi lo tak chung chuan kanu Lalfapa chuan melpo min mel reng hei nem alo ti ve boka chuti la chuan Oge po in anin chu aron thleng ve ta a kalkunga ni ruklai mai athang to wang chuan ama ti po chu abalin howai bote akain sa em boka mama amara in Oge-i alo mo chuan athinrim alo kal tluang laklo bok nen alo in chum zo lova engtin nge dam taka ilo le thei juk nang hi an chia ini hi ka fanu Lalfapa in nupuya athan lo chan pu hi nangma wang ani nge yang zanin chu in chunga ilo lu karem tilawani pona chun ruwa su noya chun ria kang che tia soin alo nam chuak le ngala Oge chuan engma asoi ngam lawa anu chu hlau lu tuka chu wangin ngoi rengin pona chuan ruwa su noya ading ta reng mai ani Majidi ka chuan afano chu akhunga ema wang chuan athawang lo hawe chu a han tuma ma che ama aya anupui chu achung the chu ka wang chuan engma asoi le ngam talawa afano ina shi oma tur lai chu riluna tak chungin alo clear vele to mai ni chumi jana vek chuan Lalfapa chu lalina apindana chuan muhil theilawin ate maya anu lalnu adurai chu apindana chuan alo luta ka fapa enga tinge nupui tur hon lawa ilo kele mai le thi in alo zota Lalfapa chu a han thu deu hwaya anu ne na chuan kanu keipo in ka shi thiam bik lo nula hau chinga khan tu ma ka ril ru ne tu anom tlat lawani atita a lalnu chuan apui lo ve ka fapa enupui tur chu khoila ya emo alo nge do na lum naktuka kan pani inikal chuang do nang miang chuda chuan enupui tur po kan tong hlau mai the sin atita a Lalfapa bo chuan alo nial bik lawa ti chuan chumi tu ka chuan anu nen sakor chunga chuangin an la rama me te lo kwal mai turangin an kal chuang dun ta ni lalnu le Lalfapa chuan Oge ti kwa chu an lo thlenga Oge chu anin bula chuan alo in sumeka Oge chu alungai mel em a amai ro chu a mel chu angai na tumin ala tha em reng thawa lalnu chuan Lalfapa chu vasil ruin ka fapa sunula nge su enupui tur chu ani su atita cha a Lalfapa chuan kanu
enge moi thil ti hi zia le ka shi thiam lo hle mai ti in a ngai na shelo takin a lo zota lanu chuan ka fapa zunula chun pitar angalem ka chan lain vui ni lai mai min champui alum ani zunula mel thatak ani ba ka ajil ru thiang hlimin angil nei hle bokani ti chiang takin ka siani adita a lalfapa chuan engtin mu engti ka nge lo mu reng renga kawan shi thiam lo ve ti in a lo zot le wata lalnu chuan lo ni war chungin ka fapa inupui tur mi thatak kan zot mu theina turin pitar re thei tak angin kan siam dang lama chuda chuan henula hi ka thung ta ni ti in lalfapa chu asila anu in chutia asoita ka chuan lalfapa chuan chiang le zwa chukin okay in julai chu ava enta a alungai na phena angil ne na mele aril ru that na mel chu ani bo chuan a muthiama thum no chapo in bel velo ma che ama a that na thuruk le a mel thada mai chu a mu chiang ta hle ni lalnu le lalfapa chu Oge-i insung na bula chuan an vakal hnaya Oge chuan zamel takin an mani chu alo ena chibai ule engthil nge mamo in nei champui thena cheu ka neim ti in ngai hlom takin alo zota lanu chuan Oge chu nui war chungin bui min la sha em ti in a zota a Oge chu zak takin alo hoi chuaka lanu chu a han ena ai kala mumya alo che kapi atita a lanu chuan min shilo po amak love kan in hum hajak chuma kalandan le tuna kalandan he chu ai ang lau e malom mole voi ni lai mai pitar champui ngai I champui kha ke ma hi kan ni lom khatyang din muna ka din lai puwa ka chunga chana lengil ne na ilan tira wangin ke pu in tu na hian itan thil cha ka ti sangwe don che ni atita a zoi zum le zel ma chuan lalfapa chu Oge ma chuan lo ching chi in zungbuna phorta a nula pasala min ne du ngem ti in anupui ni turin a somta a athusia chu Oge chuan makati in ashil hai zok le maya an fiam thu ti ani areng ruma chuwang chuan choi mai turpo ashelawa an thom chu sia in mama amarai po chu in chunga changin rang dakin alo tlan chuaka thil dan chu makati ema enge moni sia swal palin ne ni ka reng ani ngoi te u thil enge moni kalo sei velok tiang a han ti dek deka lalo chuan I thu chei kha kan ngai thachak love nangkha mi swal le ril ru thalo tak eni ti ka sia lum ifanu hi ifatak ani lo wangin itir thei hle ani ti po ka se ve bokani ka fa panu pui tur kan lai ramalal nu ni mai tur kan thlan fu lo ka hlawa wangin mi re thei tak angin lem ka changa mi te mi sia le anom dan ti ka se vek tu ni he nula hi chu nulangil nei le ril ru thatak ani ti ka sia a chuwang chuan ka fa panu pui turin ka thlang ta ni ti ena ron choi chuaka lalfapa bo chuan Oge ku chu won sakin nangma hian thilenge moni ka soi fia thiam si lo danglam riau mai a omani chuwang chuan kanupui ni nge turin ka du che ni mi te hian engthil bo che ma che engatan ma ngai chuang che alo ti ve boka loma wangin Oge bianga chuan mi tu alo luanga lanu ne na chuan lanu do tak kati tur dik tak kati ve mai chawani atia lanu chuan chuwang tak chuan alum lalnu ni tura kadu em cheni irilu thiang hlimin ingil nei hle a chuwangin lalnu thatak ini don ti hi ka chiang ani chuan nangkha I fashion hi khohla taka lautir bo dai lo ni lang chuan I fashion hi mi thatak ani ti ka se theidot mi alawani he nula khawngaihthlak tak mai in wani na achan tur chu laudan tum viau ma la I dan thei ani silawani hi atita a thilom zia sia tumin mi tam tak chulai huna chuan an lo pung khom to a Oge-i Lalfapa nupui ani don ani ti an lo sha chuan mi te chuan makan tilawa Oge chu nulangil nei le mel thatak ani wang chuan an lalram lal nu ne chu aphu an ti hle lomani anu shon thinjim mel amo chuan Oge chuan sioma tilutuka alo chapa lalfapa chuan ami tui chu lo shu khul sakpa in nula tuna chang chuan I chap le tu ngai lawang kakia nga thlamuang takin I om to do nani
tu man an ti shom che hi ka phal le tu ngai lawang atita a chumini tang chuan nula khawngaihthlak tak Oge non chu alo in thlak danglam ta Lalfapa le Lalnu chuan an rualin lal ina an hruai hawng ve ta a Oge-i Lalfapa nan chuan lal in chunga chuan remote in reng an lo tuma Oge chuan a chunga thil thleng chu makati in a hlim em a amu mangmai ani ang ti ti a hlau rum rum ani Oge le Lalfapa te ani ne chuan Oge pa majiti kapu chu lal ina chuan alo kala Oge ma chuan thing thi in ngai dam a ron dil ta a ka fanu du ta itan hiam pa ni ka wa han thling lo ta kem inne na hiang ngai dam dil thlak pu ka ni lo ti a sia a min ngai dam pu ka be sengam lawani ma se ka ril ru a shom em awangin min ngai dam ka be sengam lo chungin ngai dam dil dur che in ka lo kal ve thop mai ani ti in mi tui la zoi chungin a soi ta a Oge chuan kapa englai ma in ka hungai reng hle nem che ikong tur I thlang sual palmai chau chu kalum ti in angai dam thu alo shila lalnu thu pe kangin Oge inu shon mama amarai le afanuli ni po chu lalina chuan an ron shwaya lalnu le Oge te nu pa ma chuan thing thi in ngai dam an ron dil ta a lalnu chuan Oge te na chuan ka fanu enge ngai dan le anni hi ngai dam phu itim ti in azota a Oge chu a chuna changin alo ding chuaka anu shon le a una nu shon tempula chuan avakala kangai dama chu a chan chu ke chuan ka thin lunga hian huwa na le khak na tir ka du lawani thamwang takin ro in chunga engthil thalong ma ka thlen tir lawang atita a Oge iril ruthiang himzia an hanria chuan chulai muna hau zong chuan makan ti a veng tu te chen po chuan makti in an meng phok na sa hle loma Oge in ama ti du da tu te ol sam taka angai dam thu a han choi chuak tamai chuan mi zong rilu chu a ne hle lomani ti chuan Oge chu lal rama lalnu chu alo ni ta a pasal nen chuan mangai na le tik na nen ro an rela Oge chuan mei thai le fasha haute chu a khonga em a an ham that na tur kong tin rengin angai twa saka an ro rel na hnuaya chuan mi puite chu an thla amuangin an hlim tlang hle hlomani Oge chuan nula haute na chuan nung chang moi na le ngil ne na tel lo mel that na chu engma lo mai ani a chu wangin engdin hmuna bo tingila kan mel tha emo kan mel thalo emo meri thei po ni ela midang te chunga that chhuale ngil ne hi kan ban san ngai turani lau ti in a fui mol fo thin ani mama amarai le li ni chu an thil ti wan chuan in chhir takin an renga Oge chuan angai dam thu shil to ma si Oge laka an lo swal thin awang khan an mani chu an in thiam thei lawa an thil ti chuan an mani chu vole tin an nun a hlim thei tak tu ngai lawa amai ro chu Oge chuan an laka rilu chalo apungai reng lawa mama omarai le li ni te chu achunga lo swal viau thin ma se an mani huat le ta phubalak chu atum ngai reng lawa a chan chu phubalaka huat na le khak na ne na anun man a chuan ngai dama rilu hlim tak le zalen tak anun chu manjel a thlang chu kani okamuko khu anu haute po chuan Oge-i chan chen atang chuan an va te ne na thil tha an zir tir ve tan ta a phubalak a in ngai dam hi aro pui zoka mel that na hlu ber chu ngil ne na ani a huwa na le khak na pai reng hian mi ati chethi na an bula ompu anuam ngai lawa ngai dam thin tu ero chuan mi ti ati dama ama pu aril ru adam thin ani ti in an shil thin ani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile tu na chuan pathian thu thiang hlimi ilo ngai thla ho liang u mathaya bungruk chang som balina le som pangana thu hi kan chiarange mi an bo chia te in ngai dam chuan in pa wana mi in ha ngai dam ve ang cheu nima sila mi te in ngai dam sila chuan in pa in bo chia te angai dam bik lawang pathian ngai dam na chang tu ni kan tu ne chuan ke ni pu in midang te kan ngai dam ve angaya midang te kan ngai dam thei lawa huan na le khang na
kan pai reng chuan keimania pathian tharau thiang hlim a zalian the ngai don lovani chuwang chuan pathian lom zung mi kan ni theinan keimani pu rilu zalian le hlim taka kan nun theinan midang te ngai dam tu ni zel i tumang u